Krista zara unau duh takte u, hun pawimawh leh hun urhsun takah kan awm a, hrilh lawkna thlen dikna te hei kan hmu chho mek zel a, America ram President, President Donald Trump-a chuanin National Sabbath a rawn puang leh rup mai a, America ram mipuite, American zawng zawngte, America ram kum 250na Independence a hmuh atanga kum 250na champha lo thleng tura hi a lawm nan a bik takin the mi Jewish community America rama Sabbath serh te tan National Sabbath a rawn puang rup mai a. Seventh Day Adventist tam tak ten National Sunday Law an thlir thup laiin National Sabbath zawk a rawn lang tlat mai a, hei hi ngaihven tur nge ngaihven loh tur, hei hi hrilh lawkna thlen dikna pawimawh tak a ni em tih zawhna te pawh a awm thei awm e. Engpawh ni se helai hian thil pawimawh tak a thleng a ni tih kan hriat a ngai a, hei President hrang hrangin George Bush a hun atang khan heng tih ang hian May thla hian hming an lo sign tawh thin a, amaherawh chu President Donald Trump-a chuan record a rawn break leh tlat. Heti ang hian President kal ta te, liam tawh te khan tuman hming an la sign ngai lo a ni. George Washington-a te, Abraham Lincoln-a te, Reagan-a te, Obama-a te, Bush-a te ngei pawhin tumahin an la sign ngai lo. Hei hi, hei Donald Trump-a chuan helaiah hian National Sabbath a rawn sign leh ta rup mai a, hei hi vawiinah tawite in en hona kan nei dawn a, hei kar leh mai May ni 15 Friday zirtawp ni tlak atanga May ni 16 Sabbath ni Saturday ni tlaka hi hei hi National Sabbath tia a rawn puan chhuah chu a ni a. Jewish community hote an lawm hle mai hetah hian ani pawhin Jewish community ho te chauh ni lovin heti hunah hian American ho zawng zawng te Pathian nena inlantharna te, Pathian nena lawm thusawina te, Pathian nena tawngtaina te nei turin America ram kum 250na lo thleng tur hemi champha hriat reng nan America ram mipui zawng zawng te a ko khawm a ni. Awle hei hi Sunday serh luih tirna dan, Sunday Law, tia Adventist ten kan thlir a khalan a rih lo va. Kan sawi tak ang khan thupuan bung 13 a sakawlh dang lei atanga lo chhuak turina sakawlh hmasa zawk chibai a buk tirna tur kha a la ni rih lo a ni tih kha kan hriat a ngai a. Mahse hei hian enge pawimawhna a neih? Seventh Day Adventist kohhran ta tan chuanin USA President berina National Sabbath hetiang anga a sign te chu lawm viau tur kan ni dawn lawm ni tih zawhna te pawh kha a awm thei a. Amaherawh chu helaiah hian kan hriat tur pawimawh tak a awm a. Lawm tur nge kan nih? Enge hei hrilh lawkna thlen dikna a ni em? tih kha kan en ho dawn a ni. Helai helaiah hianin thil hriat tur pawimawh tak kan nei a, America ram tunlaia a han inthial chhoh vel danah hianin Tinge President in National Sabbath Rest heti anga a rawn puan chhuah hi enge nghawng a neih dawn? Hrilhlawkna thlen dikna a ni thei em tih kha zawhna a awm ta a nih chu. Le hei hi Sunday ser luih tirna te, tih duh dahna te la ni lo ni tih kha kan hriat a ngai a. Helai hian chi ai tur te, lauthawng tur te leh engemaw te lo phur chiam tur kan ni lo va. Kan hriat tur pawimawh tak pakhata chu helaiah hian Sunday law la ni rih lo mahsela Sunday law a lo thlenna tura a kalkawng pawimawh tak Sunday law hmahruai te pawh kan ti thei ang chu. Chuvang chuan he Sunday law America ramina a puanna tura a kalkawng pawimawh pawimawh tak a kawng inhawnna a ni te pawh kan ti thei ang a. A chhan chu tunah hianin hetianga President berin National Sabbath Rest a han puan takah hian enge thil a nghawng chhuah theih te han sawi ta ila, kawng zau taka space a siam theih dana kha a awm ta a nih chu. He National Sabbath Rest a puanna hian Jewish community te tana Sabbath ni hi serh tur a ni tih an puan a hi. Sunday law lo thlen tirna tur atan thil pawimawh te a ni thei em tih kha zawhna a awm thei a. Sabbath serh theihna President in a puan hian enge nghawng a neih theih kan tih chuan kan hriat theuh angin hei America ramah hian Christian Nationalism pawl te an awm a, Evangelical hei kohhran hrang hrang A inzawm khawm te pawh an awm bawk a ni. Helai hianin heng Christian nationalism te, Evangelical ho ten an rawn ngen ve leh theih tur a awm ta tlat mai a. Mister President, hetianga Jewish community tana Sabbath serhna i siam a nih chuan Engatinge Kristian te tan pawh i siam ve dawn lawm ni tih kha an rawn ngen thei ni chu. Unau duh tak te u hrilh lawkna thlen dikna hun pawimawh takah kan awm tih hi kan hriat thiam a pawimawh tak zet zet a ni. Awle Pope pawh khanin he Sabbath ni Bible in Lalpa ni Pathian chawlhni a tih hi Pope pawhin Juda ho Sabbath angin a lo sawi tawh thin a nih ngai kha. Helai hian Setana chuan thiam takin Pathian dan bawhchhiatna khawvel pumpui Pathian dan bawhchhiatna a rawn hruai theihna turin thiam takin hei hi a rawn play chho va. Tun hma hun kal tawh khanin heng Sabbath nia hi Rom sawrkarina Kristian te tih duhdah hun lai khanin Kristian te kha tih duhdahna nasa tak an tawrh avangin Kristian te leh Juda ho a kha ang khata hmuh an ni fo thin a. Kristian tam tak chuan Juda mi, Juda ni anga, Juda ni anga mi ina an ngaih theihna tur, a inhnamhnawih theihna tur atanga inlak kian te kha an duh a. Chuan Sabbath serh chungchangah te pawh tih duhdahna hlo avang khan heng hi Juda te Sabbath a ni, Kristian Sabbath a ni lo ni tih te khan a rawn kal chho ta a ni. Awle eng pawh ni se, helai hian kan hriat tur pawimawh deuh chu a awm a. Seventh Day Adventist ten National Sunday Law kan thlir mek laiin USA President chuan National Sabbath Rest a rawn sign ta daih mai si a. Hei hi enge awmzia neih tih kha zawhna pawimawh tak a ni. America ram hi ram naupang te a ni a, chu kan hriat angin Independence a hmuh kum 250 champha an lawm dawn chauh a ni. Unau duh tak te u helai hian he hrilh lawkna thlen dikna pawimawh tak lo thleng chho mekah hian Sabbath ni hi Juda hote tan chauh a ni em? Hei hi Sabbath ni hi Juda hote tan chauh siam a ni em? tih te kha zawhna awm thei a ni a. Tin, USA President ina National Sabbath Rest, Sabbath ni a chawlhna a rawn puang a nih te chuan Seventh Day Adventist keini Sabbath serh te chu lawm hle tur kan ni lawm ni tih kha zawhna awm thei a ni. Unau duh tak te u, helai hian kan hriat tur pawimawh tak chu Juda ho Sabbath serh inti te hian Isua an hnawl a ni tih kan hriat a ngai a. Isua ring lo tan Sabbath serh hi awmzia a nei lo va. Isua Krista a chawl lo te tan Sabbath serh hi awmzia a awm lo va. Isua Krista nena inkungkaihna nei lo tan Sabbath serh hi awmzia a nei lo va ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista chuan chawlhni hi mihring tan siam a ni a, mihring hi chawlhni tana siam a ni lo va. Chuvangin mihring fapa hi chawlhni chungah lam pawh lal a ni tiin a lo puang chhuak tawh a nih kha. Lal Isua hi lal a pawm lo tan Sabbath ni serh hi awmzia awm lo va. Chu chu Juda ho tan a dik mek rualin Seventh Day Adventist kohhran Sabbath serhtute tan pawh a dik ve mek bawk a ni. Engvang nge kan tih chuan Sabbath nia rawn inkhawm mah la Krista a i chawlh loh chuan Sabbath nia inkhawm kha awmzia awm lo va. Chutiang bawkin Lal Isua Krista hi lal bera i neih loh chuan Sabbath nia i rawn khawm kha awmzia awm lo va ni. Chu chu kan hriat reng a pawimawh a, Genesis bung nia chuan tiang hian a inziak a ni. Tichuan, lei leh van chu an chunga awm ho zawng zawng nen chuan siam zawh a ni ta a. Tin, Pathianin ni sarih nia chuan a thil siam chu a ti zo a, ni sarih nia chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tichuan, Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a ser ta a. Chumi nia chuan Pathianin a thil siam zawng zawng, thu ngawta a siam leh kuta a siam te chu a chawlhsan tak avangin, tiin Genesis bung hnih changkhat leh changhniah khan a lo inziak a ni. Awle, kan nu leh pa hmasa ber Evi leh Adama te kha Pathian chuan chawlhni a lo pe daih tawh a ni. Juda ho lo pian hma daih kum za tam tak kal tah khan Sabbath ni hi Pathianin mihring tan a lo pe a, kan nu leh pa hmasa ber te tan khan a lo pe diam tawh a ni. Chuvangin Juda ho tan chauh Sabbath ni hi ni lo va, chu chu hei hi Sabbath pawimawh zia te pawh hi kan hriatthiam a pawimawh khawp mai a. Tin, he thil lo thleng hian hrilhlawkna mel ban pawimawh tak min thlenpui a ni tih hi kan hriat a ngai a. Tunah hian National Sabbath Dress an puana hi ram pumpui American zawng zawng te tan a. Serhpui tur te pawn an sawm chho zel a. Unau duh tak te u kan hriat tur pawimawh tak chu he America ramina kum 250na Independence a kum 250na a lawm chho mek hunah hian thil pawimawh tak tak a thleng chho mek a. Kar leh Sunday May ni 70 ah pawh hian America ram hi Pathian hnena hlan thar lehna nei dawn a, a National Jubilee of Prayer, Praise and Thanksgiving hun an hmang dawn a ni. Chumi awmzia chu helaiah hianin he National Jubilee an lawm hunah hian Pathian hnena tawngtaina te, Pathian faka chawimawina te, Pathian hnena lawm thusawina te nei turin America ram mipui zawng zawng te, American hote chu President Donald Trump-a chuan National Mall-a lo kal khawm turin tawngtaia Pathian faka, Pathian chawimawia, Pathian hnena lawm thusawina nei turin sawm a ni. May 17, 2026 that we're inviting Americans from all across the country to come together on our national mall to pray, to give thanks and to rid we are going to do something that everyone said like that's tough. We're going to rededicate America as one nation under God. You know, a lot of people Unau duh tak te u, America ram hi tunah hian Christian nationalism te chuanin Christian nation a siam an tum a ni. Awle, Christian nation a Christian ram a siam te chu a tha viau lawm ni tih zawhna a awm thei a. Unau duh tak te u, tunlai Kristian tam tak te hi Pathian thu anga kan awm tawh lo vangin Pathian thu ang chiah kan awm loh chuan hei hi a hlauhawm em em mai a. Kristian kal sual ten America ram sorkar hi rawn thunun an tum mek a nih chu. Chuvangin heti hunah hian Pathian thu leh Pathian thu dik tak, Pathian thu taka hi kan hriat fiah a pawimawh em em mai a. Sabbath ni pawimawhna te, Sabbath ni ropuina te, Sabbath ni hlutna te hi kan hriat thiam a ngai a. Tunah hian Juda ho hian Sabbath an ser a, engatinge a lawmawm viau lawm ni tih zawhna a awm thei a. Sabbath ni serh ve ringawt, Sabbath nia chawlh ve ringawt hi Lal Isua Krista tel lo chuan awmzia a awm lo va. Lal Isua Krista kan sawi tak ang khan Lal Isua Krista lal a pawm lo va, Lal Isua Krista a chawl lo va, Lal Isua Krista hi Pathian a pawm lo te tan Sabbath ni serh hi awmzia a awm lo va. Lal Isua Krista hi Pathian a ni tia pawmtute tan, Lal Isua Krista chawlte tan, Lal Isua Krista lal atana pawmtute tan Sabbath serh hi awmzia awm chauh a ni. Awle, hei kan hriat theuh angin tunah hian Sunday law hi reilote a chhuak thei a lo ni ta a. Hetah hian Sabbath ni ropuina leh pawimawh zia te pawh kan hriatthiam a pawimawh em em a ni. Sunday law a rawn chhuah a, Sunday law hian enge Sunday law siama chu enge Pathian tan a huat thlalakna, enge Pathianin a duh lohna chhan tur, enge Sunday ser luih tirna dan siam hi Pathianin enge a ngaihhuatna tur, a huatna tur emaw Pathianin a duh lohna chhan tura kha kan hriatthiam a ngai a. He America ramina Sunday ser luih tirna dan Enforcement of Sunday Law, Sunday ni a chawlh vek tur tih a puana hi sakawlh hmasa zawk Roman Catholic Papacy chibai buk tirna tur a ni dawn a, Papacy mai ni lovin Dragon, Setana chibai buk tirna tur a ni. Chu chu khawvel pumpui bumna tur a ni dawn a. Exodus bung 20 ah khanin chang riat atanga chang 11 kan chher chuan, Sabbath ni hi thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh. Ni ruk chhungin i thawk tur a ni a, i hna zawng zawng chu i thawk tur a ni. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlh ni a ni e. Chumi ni chuan hna reng reng i thawk tur a ni lo, nang pawhin, i fapa pawhin, i fanu pawhin, I bawihpa pawhin, i bawihnu pawhin, i ran pawhin, i ina hnam dang pawhin, ni ruk chhungin Lalpan lei leh van te, tui finriat leh a chhunga awm zawng zawng te chu a siam a. Tin, a ni sarih ni chuan a lo chawl ta sia, chuvangin Lalpan chawlhni chu mal a sawm a, a ti thianghlim ta a ni, a ti. Sabbath niah hian enge kan hmuh kan tih chuan, Sabbath niah hian Pathian hming vawi thum kan hmu a. Tin, Sabbath ni hian Pathian hi lei leh vana roreltu ni tih min hriattir bawk a. Tin, Sabbath ni ina min hriattir a chu Pathian hi siamtu, creator, he lei leh van siamtu, keimahni pawh min siamtu ni tih hriattirna a ni bawk a. Chu chu hetah hian kan sawi tak ang khan Pathian hming pathum kan hmu a, siamtu a nihna, lei leh van siamtu nihna kan hmu a. Tin chu mai bakah lei leh vana roreltu, lei leh vana a thuneihna entirna chhinchhian a ni bawk a ni. Hemi hnawla Sunday serh luih tirna dan a rawn siam chiah kha, kha kha khatih hunah khan e hei hi Pathian chibai bukna dik a ni lo ve, hei zawk hi Sabbath nia Pathian chibai buk zawk hi chibai bukna dik a ni tih kan puang chho dawn a, ring takin kan au dawn a Thlarau Thianghlim awmpuina nen. Chutih hunah pawha Sunday lo la serh fan fan, lo la serh lui tlat te chuan hetah hian sakawlh chhinchhiahna nei dawn a ni. Unau duh tak, tunah hian America rama thil thleng te, khawvel hmun hrang hranga thil thleng te hi uluk zawk, chik zawka kan thlir a pawimawh tak zet zet a. Hrilh lawkna thlen dikna kan hmu chho mek zel a ni. Amaherawhchu chu kan sawi tak ang khan hei hi sakawlh chhinchhiahna a la ni lo va, Sunday serh luih tirna dan, National Sunday Law a la ni lo va. Amaherawhchu Sunday serhna turin kawng zau takin a hawng a, President hian kar leh dawn, hei hi tuna National Sabbath atana hming a sign inkar leh National Sunday Law, National Sunday Rest atana hming a sign hun tur hi engtia rei nge hemi inkara hi a nih dawn kan hre lo va. Chuvangin tunah hian Lal Isua hmangaihtu dik tak kan ni angai a, Isua lo kal tawh dawn a, Isua lo kal a hnai a, Isua tawk turin inbuatsaih ila, Lal Isua Krista hnenah Engkim hlan ila, Isua duh loh zawng, Pathian duh loh zawng kan tih te, Thlarau Thianghlimin hei chu ti tawh teh suh a ti a, kan thinlunga rawn sawi te awm a nih chuan kha kha a rang thei ang berin paih ila, Pathian hnena inhlan thar ang u, Lal Isua lo kal dawn ta. Ula he channel hi lo thlir chhunzawm zel ula, lo subscribe ula, hrilhlawkna update zawk te ka rawn puang chho zel dawn a. Lal Isua lo kal a hnai a, he tih hunah hian hlauthawng tur kan ni lo va, Sabbath ni chungchanga hrilhlawkna lo thleng te chhui uluk viau siin Sabbath nia thlarau malsawmna te a dawn loh daih thei a. Hun nunung hrilhlawkna te ngaihven viau si hian Pathian nena inzawmna tak tak nei lovin thlarau malsawmna tak tak nei lo ten a awm thei bawk a. Chuvangin hetah hian kan fimkhur a ngai a, Unau duh tak te u i inbuatsaih zel ang u, chatuan ram kan neih ta, Lal Isua lo kal dawn ta, Isua Krista hnenah thinlung i hlan theuh ang u, Lalpan in zavaiin malsawm theuh che rawh se. Amen.